LPS Mizoram Outlook thlirtute in zavaiin chibai leh vek ule. Tun tum kan programme ah chuan North Thinglian khua kan tlawh dawn a ni. North Thinglian hi Kolasib District a awm a ni a. Helai buk vannei atang hian a peng a, khawchhung atang sawn a peng a. Buk vannei atang hianin kilometre ruk bawr vel an tia, chu chuan khelaia khaw neitute sawi dan a ni a. Hei a kalkawngah hi black top a la ni lo va, hemi Jeep road ang kha a ni a, hei kan han kal a, kawng pawh a duh thu sam chu ni chiah lo mahse kan kal thei turah chuan kan ngai a. Vawiinah hian North Thinglian khua hi an VC te, khawtlang hruaitute leh tiang kha kan rawn zawt kual leh dawn a, chipchiar deuhin kan rawn fang kual leh dawn a ni. Engpawh nise LPS Mizoram Outlook thlirtuten uluk takin he kan programme hi min lo thlir sak leh theuh dawn nia. Note, Thinglian khua chu kan lut ta, hei VCP hian min lo hmuak a, a lawmawm khawp mai a. Chuan ka pu ti hianin khaw chhungah hian ti hian black top a ni lo vek ta, chuan kawng chungah nge kan kal ang kawng hnuaiah? Kawng chungah. Kawng chungah maw? Aw, chuan hei VCP inah hian kan han chawl phawt ang a, ani pawh hi thil chi hrang hrang kan zawt dawn a, chuan khaw chhung te pawh min fanpui turah kan ngai a, aw engpawh ni sela phei zel phawt mai ang aw. Hei ka bulah hian note thinglian naupang ho an la awm teuh mai a hei khan ve ve zawi zawi dawn a ni mama in tam em eh school in kal lo mi in chawl tawh ami school chawl tawh maw eh mizo tawng in thiam em thiam lo tlem tlem aw aw hei helai mi te hi note thinglian khua an ni a hei an fel khawp mai a mama pawn an zang nge nih le class an zang nge nih class one ami. Ah Mizo tawng hi an hmang ngam chiah lo a nih hmel a, an la thiam lutuk lo a nih hmel a, engpawh ni se Mizo tawng chu in thiam ve ngai ni chu tawh mama tawh eh ah engpawh ni se a lawmawm e aw hei an mama school kal ve em kal lo maw e te lah hi fel khawp mai aw. Hei Pu Zohmangaia ka bulah thu a, ani hi North Thinglian khua an VCP a ni a, hei min lo hmuak a, an khaw kawng pawh hi tlem chuanin a hau tak ve deuh hlek a, black top lo a ni a, hemi zip road kan tih ang mai kha a nia, then a kawng a ulh ve ang reng viau mai a, amaherawhchu chu kan hei kan thleng thei hram a. Chuan a hmasa berin Pu Zohma, inkhua hi engti kum a din nge ni a, chuan in engzat nge awm a, mihring engzat nge awm tih kha khan an hre hmasa phawt duh a ni. Awle. I kan khua din hi ka hriat chhuah loh chuan Sangha Zakua Sawmli ang vel niin ka hria a, i mihring chen zat hi zaruk leh 48 vel a ni a chuan ih in hi 128. Aw in 128 ni ta chuan VC hi VC member engzah nge ni? VC member pathum. Aw aw a ni chu mihring pawh in tam a inkhua pawh a nuam tawk vel a ni chu a tawrh in za bawr vel in ni ta za leh tih bawr vel in ni ta a ni chuan a ni leh helaiah note thinglianah hian nge nge cheng. E keimahni bru hnam chiah kan cheng. Bru hlang awmna Mizo awm lem lo a. Awm lo. Chuan kha Sangzak pawh 40 a nih chuan kum 80 leh tih an lo ni ta a. Inkhua pawh upa ve tawh hle mai a. Amaherawhchu chu. Ka tawng lo ngai haw lo sela helai North Thinglian khua te chu kum sawmriat dawn a lo awm tawh chung hian an kawng pawh black top a la ni lo a tin tin current hi chu lut in ka hria tawh aw current a lut a tiang te kha la ni chauh mai a eh engpawh ni se hmasawn na tur chuan hma in lak nasat chu la ngai dawn hle tih a hriat a chuan hemi North Thinglian khua Mipui nawlpui hian eng nge in eizawnna deuh? E, nawlpui kan eizawnna chu lo nei leh khuhva huan tlem kan nei bawk a, chuan i a nawlpui ber chu hmunphiah huan kha ni mai. E, hmunphiah kha hei kalkawngah pawh kan rawn hmu phei deuh zut zut mai a, kum khatah hian engzat bawr vel nge in hralh thei ang? I, a chhe ber hi kum khatah Sing sarih singriat vel a ni. Chu mi pakhatin? Chhungkhatah. Eh, a van tha ve. Aw chu chu ni leh a tin ang zawngin tin engzat hmun vel nge ni ang? A tin ang zawng chuan a hmun phiah a tha leh tha loh kha ni ta. A tin zawng chu tin sarih, tin nga leh tin sarih inkar vel chu a ngai. A va tha ve tawh. Enkawl vak kha ngai awm si lo hmun phiah phei chu tawh. Enkawl chu hau tak deuh ve lehlam ah chuan maw io kum khatah vawi hnih tal chu sam phai ngai. A ni chu a chuan a lawmawm e. Chuan kuva chuanin tunah hian hma in la tan mek nge in hralh ve tan tawh? I a then chuan hma kan la tan mek a, a then chu tlem azawng an hralh tan mek ta. Engzah pawh vel nge an hralh ve tawh ang? I chhungkhatah emaw chen chu sing hnih thum vel chu kum khatah an la lut mek a ni kumin atang khan. A ni chu e, hmasawn zel turin hma lo la zel ta ula tawh rawh. Chuan hei inkhua hi kan han en a, a khawthleng vel pawh hi a nuam ang reng phian mai a, boruak pawh ka rin aiin a nuam a, ti tawp mai teh ang. Chuan kan hriat daih duhah chu zirna chungchang hi a ni a, a pawimawh kan ti a Mizoram outlook hi chuan. Aw, chuan inkhua hian zirna school eng eng nge awm? I primary leh middle kan nei. Chu chu sorkar school SSA nge government? Aw government. Chuan a thawktu te an awm hian tha em? Aw an tha. Chuan hemi khua nangmahni khua hi an awm ve em? Khua mi kha pakhat awm ta. A vak chu i Durtlang atang pakhat leh Kolasib leh Bawkvan nei. A ni tak chu a le. Chuan hei inkhua hian Biakin te kan rawn hmu phei ta nual ta a ni, hei kan rawn en vel a biakin kan hmu nual mai a, eng koh hran hran nge awm helaiah hian? I UPC hi NEI leh Mizoram awm ta chuan i Seven Day Adventist awm ta a, BCM awm bawk ta, Kohhran pali. Aw Kohhran pali maw? Kohhran inza inza bawr vel khuaah khan Kohhran pali an awm a, An awm pawh nuam dawn chu a tawh a, chuan helai hian thawktu kan tih ang chi te kha missionary ang chi khan an awm ve em? Missionary i NEI leh Mizoram atang pakhat ve ve awm. Aw aw a ni chu a lawm awm e. Chuan hei kan hriat leh duh chu hei in kawng kha kha tih kha a lo ni ta a, furah phei chuan tlan ngaihna awm lo hrim hrim helai nawh thinglian khua hian entirnan Hemi four wheel kan tih 4x4 ho tan chuan leh a tih luih theih mai thei chu pawh chu hruia pawh a nam pui loh chuan an kal thei ka ring chiah lo va. Engtin nge fur a lo thlen hian helai hmuna ration buhfai te lak a ngai anga damhmawh hritlan te pawh eng pawh tawk thei ni ta a ni. Kha kha engtin nge in tih? I Motor lut theih loh lai chuan i bawhva nei thleng mihring kan zawn thla ta a, chuan ration lampang hi a chhip in kan phur chho kha ni mai. Chhip in in phur chho tawp mai a, bukva nei tang khan. Bukva nei tang khan. Chuan bukva nei tang chuan kilometer ruk vel a ni ta, ruk vel a ni ta, chu chu chhip in an phur phei thin ta a ni ration buhfai leh hemi an khawrh eng nge eng nge ni an ei tur hrang hrang ah maw chawhmeh tinreng kha an phur phei thin ta a, chuan A ni tunah hianin hemi kawng bik chungchangah hian me sorkar atang emaw hmalak tumna black top a ni emaw eng emaw ah hmalak tumna hi a awm hrim hrim em? Umm sorkar ah pawh keini VC hmasa pawh ni tho keini pawh ni tho ih kan nawr chu nawr nasa a ni eng nge awmzia hi sorkar lampang hi min ngaihsan vak loh nge tih te hi a chang chu rilru hi kan nei ve tho a ni kawng hi maw kan mamawh ber hi kawng kha ni ta. Ih tunah pawh sangha eh sawm pakua ni loh aw sanghnih pakua kum atang khan ih RD hnuai atang khan mi lo pawh sak tir ta. I zip road in chumi atang khan keini NR mipui atang thawhkhawm leh I chang chang mla fund velin kan chei tha ta chuan engmaw changin election hma te keini DC te fel tak an nei ve a DC lampang te pawh min lo buaipui eh min lo tanpui ve zeuh zeuh ta I engpawh ni se kawng hi tun kan kan sorkar thar ho hi Black top tal hi min lo buaipui sak sela keini tan hi lawmawm khawp mai ka ti. Umm e ah hei ni e an sawi tak ang khan ka Pu Zohma sawi ang khanin ih an kawng hi kawng a light an light tlang vek tawh a black top ni se a nih loh pawn PCC flooring ang khan cement in ti ta se awlsam tein a fur a tha leh an khal tei ve dawn ta a ni a engpawh ni sela hei In mla te ho nen tangkawpin sorkar te pawh chu han dawr thar leh ta ula tawh in neih ngei turah pawh ngai ang aw. Awle aw. Chuan hei kan hriat leh duh chu inkhuaah hian hei raipuar te an awm anga damloh hritlan engkim malaria tih te Mizoramah chuan a la awm a, khangah khan inkhuaah hian health sub center te awm em khatiang ang damdawi zuar te an awm ve em khatiang kha. I Kan khuaah chuan Health Sub Centre pawh a awm lo a, ih kan awm chhun chu a sa chiah a ni ta, Bawhchang atang khan mi rawn awp kha ni ta, hetiang zawng kha ni mai. Damloh ni khuaah chuan ih Raipur no then chu inah khan an nei ta, kal theih loh vang khan kawng awm loh chuan motor kawng ber kan awm loh chuan bawithlakna chhan ka ta furah chuan kal theih loh tak chuan motor kawng chu ih dam loh te pawh mihring zawnin mihring kan zawnin zawn thla ta bawk vani thleng khan bawk van atangin motor in kan ih damdawiinah kan lo kalpui kha ni mai. A ni tak chu e. Tunlai khawvel changkang tawhah khatiang khanin kawng that loh avangin helai note thinglian te hianin a inzawn thin a ni. Furah phei chuan khatiang kha a ni a, a ri sa sang hlein kan hria a, eng pawh ni se Pathian zarah kawng tha te pawh in nei turah te pawh kan beisei a, duhsakna kan hlan chu nangni pawn VC te pawn theih tawpin sorkarah te pawh lo nawr leh ta ula tiraw. Chuan hei inkhua hi hetin khan an enkual vel a, in ral leh lampang saw He Assam ram niin kan hria a. Aw, Assam ram. Aw, chuan a ni leh, ni ni chin a ka i sawi kha kan kual leh lawk anga tlang ram lo nei kha i nei zunna bul ber pakhat a ni ta a ni. Chuan in ramah hian hemi North Thinglian khuaah hian lo neih tur ram tha hi in la in la nei tha em ti lai kha. I keini Village Council area ah chuan lo neih tur ram tha pawh kan nei tawh lo va, chuan tuna lo kan nei Chhun pawh hi Assam-ah chhiah chawiin kan nei ta a ni. Engzat nge va chawi ve thin? I kum khatah cheng zanga kan chawi ta, mahse kan duh zah zah vah thei thawk a ni ta. Aw, chuan chhiah chu tu hnenah nge in va pek? I Assam Forest. Aw, helai bul lawk hi eng Reserve Forest area chhung kha a ni tawh? Aw ni e. Chu chu in van theh mai ta, in va nei mai ta. Engmah buaina chu nei chuang lo a? Nei chuang lo, chhiah kan pek chuan nei theih. A ni chu. Chuan helaiah hian ramri hi enge khawilai chin ang nge in rin dan deuh? Ramri kan rin a hi ani chuan thing ih Zambira lui kan ri ta, keini Thinglian lui kan ri ta. Khami kar mual hi an nin kan ram keini kan ram tihna kha kha ka inchuh ka inchuh kha mahse ih hmun hmun phiah huan atang hian keini kan village council area tiin Hmun phiah huan te kan nei ta, VC pass te pawh kan pe. Mai a that chu. Nia ram ri hi buai deuh neuh neuh te a awm ve a, hmarah chu humhalna kawngah pawh tan in lo la nasa hle tih a hriat a, a lawmawm hle mai. A tawh ber atan hei tunah hianin nge ni inkhuaah hianin eng current a awm em, tui connection te in la em tih vel te kha kan hre chak deuh. Current chu Ih tum kum in an chuan kum li chuang hret tawh a current chu kan nei tha pangngai a tui hi kan harsa khawp mai a mahse tuna solar pump nen khan pump turin hma chu an la mek ta solar te pawh an fit vek tawh a tanky te pawh an siam zo chu siam zo thaw khat tawh. Hmasawnna pawh a lut ve nasa a ni chu tawrh inkhua pawh thei tawp chuan a lawmawm e. Chuan inkawmna hun tha tak min pe a kan lawm khawp mai a. Chuan khawchhung te pawh min han fanpui la tawrh. Awle. Kut hnathawh lamah hian intodelh chungchangah hian VC ang te hian hma in la nasa nge nia enge khalai kha min han hrilh. Ahh. Hma chu kan la ve thin tho aw hma lak lamah kha chuanin chu piah lamah ih kan veng mipui te hi kan inkat thler hemi nge ni kan in bul leh a chheh vel te hi tihfai chung changah te hian theih tawpin hei watson lam atang te pawh hian kan lo rawn ti ve thin a maw theih pa tawpin te hian kan ti ho mahse ah duh angin kan la eh duh ang thei lo a ni. E ui hi chu an chhuah tho nangin mahse vawk hi chu in khung tha tawh Aw kan khung tha. Ran pawn khuah khi tha ni chu. Chu helai dawrah hian kan han lut ve zuai anga Sanga te nen hian thil kan lei lawk dawn a ni. Pu Sanga hi kan zawt mai anga a dawr neitu tak hi a lo chhuak nge ni. Pu Sanga hi kan zawt mai anga heng dawr bungrua te hi khawiah nge an lak tlangpui le? I a then kha chu Garmura Hasam atang te kan lo la ta chuan thenkhat kha chu Kolasib atang te kan lo la thin bawk. Chu chu furah chuan head load tho. Aw head load in. Chuan tha lah hi chuanin motor in in tlan lut ve mai ta. Aw aw chu pawh chu hire chawp a ngai thin ta Kolasib atang hetah hian sangkhat leh za sarih enin ka hria. A ani inkhuaah hian motor nei an awm ve em? Kan kan vengah tak kha chuan kan nei lo nei kan awm lo. I nei ngai hi chu tiraw. Nia. Ration buhfai kha niching khan chu kan rawn sawi tawh tho na chungin e Engtin nge insem dan? Hemi ration buhfai lo thlen hun pangai ang khan insem ve tawp mai nge? Aw, sorkar in a sem tur anga ih eng nge rule and regulation a tih ang thlap in kan lo sem. Aw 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 a ni chu a lo awm e chuan heng hei dawr te pawh hi khan an enkawl a fridge a awm a engkim mai hi a awm ve vek mai a. Helai North Thinglian khua hi rawn tlawh ve ula kan duh khawp mai. Hei dawrah pawh hian thil thil chi hrang hrang ah thil a vawt atanga vawt loh te maw hei Fanta tih te ah shampoo tih te a tam a ni ah a awm ve deuh vek mai. Sang khi lai tlang lo awm khi hi khi Mizoram a la ni nge Assam ram? Kha kha Assam ram a ni tawh. Assam maw? Ah nichina VCP sawi kha a ni em? Ai a ni lo, VCP in a sawi kha chu helai mual hi ni ta maw kan in chuhna mual tih kha chu sawtilai helai atanga lang phak sawtilai mual te hei hi heti hi helai hi kan in chuh ta chuanin a piah ami kha chu helai atanga lang phak kha chu kha chu Hasam area a ni. Awle hei khilai tlang khi heti hian khawh thla zur mai a ti hian khi khi Assam aw Kalapahar a nia khilai khi ka hre Ka sawi sual ang tih chu ka hlau ang reng khawp mai a, e reserve forest area chhung kha niin kan hria a, khi tikhian lo ah te an nei a, khi khi a sam in an rawn ti ta tu em em mai ta, chuan kan sawi nawn leng a, nichina thing note thing lian VCP in a sawi helaiah kan ram chhungah hian lo neih tur te kan nei tawh lo vangin a samah sawn kan va va thin a lo kan nei thin a, chu chu kum khat atan cheng zanga inchhiah chawiin forest department ah A chiah te chhungin ram an an va nei ve thin a ni tih te kha kan sawi nawn lo dia leh duh a khilai tlang dung kan hmuh khi a ni. Aw thing lian hi a hmun a han luh chilh hian rin aiin an lo changkang ru phiar mai a, an khaw khaw taima tak pawh nih ka ring hei an in pawh a tha khawp mai hlawm a na a thenkhat erawh chu hei di in te pawh a awm tho a chuan an khaw dung hi ah a sei ve phian mai a heti hian khu lamah khuan hmar lamah khuan a inkhawh thla tikhuan he lamah pawhin an awm bawk a ni a khua hi a bial deuh niin ka hria a tiang khan an awm a chuan helaiah hian chhuk thla leh ta ila hei an in pawh an khaw chhung kawng pawh hi ah nichina VC secretary sawi ang khan lai pawh hi PCC flooring ang khan tih an tum a NR atangin material component atang khan tih an tum a an khua pawh nuam khawp mai chuan helai hian han thlir thla leh la helai hian hei electric transformer a awm a hengte pawh hi helaia note thinglian khua ina an transformer hman a ni a current hi chu mumal takin a awm a. Eng pawh eng tha a, amaherawhchu tunah hian tui a lam lamah an harsa deuh hlek a, amaherawhchu chu pawh chu sorkarin tunah hian solar hmangin a pump sak dawn a ni. Tunah hian buatsaih mek a ni a, tun atanga reilote ah hi chuanin solar hmangin tui hian a pump chhuak zur zur tawh dawn a ni. Chuan helamah hian kal leh ila tian chang a la awm thla zel em tih hian khua hi. Helamah khan a la awm zel. A la awm zel maw? Heti an la awm phei zel a. Aw. Aw. Chuan khung lai lei let lo lang ho khu in ta a ni ve em? Awm ve em? Saw Assam. Assam maw? area ni tawh. Khu khawlai kan thlang lawkah khuanin leilet a awm a ni. A zawl tha chin leh a ram tha chin a hi Assam lampang hian a rawn nei zel mai a, hei hi uiawm khawpin kan hria a, heng te pawh hi enfiah deuh chu ngaiin ka hria. Kan ramri hi a nin takah chuanin ih kan zir chian a, kan enfiah deuh a ngai a ni. Hmun khat atanga ral khat atanga chheih mai lovin a hmunah hian luh chilh a, zir chian hi ngai hlein kan hria a. Engvangin nge chawlaiah chuan reserve area chhung si kha helai Hnaw thinglian te khan lo nei a an va revenue maw chhiah chawi an va neih theih ngawt dan chian chu thain kan hria in tan chuan a tha viau na chung khan maw chuvang chuan kan Mizoram te pawhin heng lai ramri dep a awm ho te hi kan zir chian a khawi chin hi nge kan ram tih te kha en chian a hmun a kal chilh hi ngaiin kan hria a kungkhung laiah pawh khuan khawlai hnaw thinglian Khawbul lawkah khuan lei let a awm a, chu sam ho khuan tunah khuan an rawn nei ta a ni le, khung a rawn nei ho khu helaia vai ho hi nem. Umm helai ral leh lampangah kha chuan kan hnam tho a ni ta, bru tho a ni ta, chuanin a lei let a awm tak kha chu vai hian an lo dah deuh vek. Chu chu forest department engmah tihbuaina nei lem lo a. Aw tihbuaina tunah tak kha chuan a la awm hreh lo. A ni chu. Engtik kum a mi nge ka chiang ta chiah lo gazette a gazette ka phawrh khanin LAD office ah khan gazette kan lo phawrh ta Bukvani VC secretary nen khanin ih khata ka hmuh dan chuanin Mizoram area hi Chhota Zambra tih an awm ta maw ih kawr khami atanga tena a rin chho ta saw mi ih tuna Assam kan tihna chhiah chawia kan lo kan neihna khalai te pawh hi a lang vek ta a ni Mizoram gazette ah khanin maw mahse tun hma atanga hei hi ti mai ang kan pi leh pute hun lai atanga Assam a ni tawh tia an lo sawi avangin keini pawn nge ni chuh ve na rilru aw kan va ti buai lo ta a ni gazette ah kan en chuanin helai hi chu Mizoram area chu a la ni vek. Gazette ah kha chuanin. Chu chu Kolasib a in en chuan. Aw. Chu Gazette ah pawh a lo lang a, helai helai phai ruam vel zawl tha te pawh khu Mizoram chhung vek a ni a ti hei an VC Secretary hianin Pu Sanga hian a sawi a, chu pawh chu kan sorkar thuneitu ten a rang lama kan enfiah a, kan chhui zui a ngai hlein kan hria a, hunah khuan Assam lama Bru ten Leilet khun rawn nei a, chu chu vai te pawh an enkawl tir a ni. Khalai kha zir chian ngai hi tam khawp mai tih te kha kan hriat atan kan tarlang duh a ni. Kan lo hmuh ang khan North Thinglian khua chu khatiang kha an khaw dinhmun a ni a, ka VC te kan an kawm a, tin khaw chhung te kan an kal kual a, kan hmu leh kan hriat ang kha a ni a. Tin a pawimawh em em mai a chu helaia North Thinglian khua pawhin an lo sawi a chu kawng hi ni ta a ni. Furah chuan an kal thei lo a, motor a kal thei lo hrim hrim a, tin helai hmunah hian North Thinglian ah hian motor nei an awm lo a, chu chu khawdang atanga ration buhfai te pawh hire a phur thin an ni a, mahse furah chuan ah four wheel tan pawn kal a harsa khawp a ni a, kawng chu a tlang tha, mahse black top te khatiang boulder phah a nih loh vang khan ti ngaihna awm lo an ti a ni. Khang te kha thuneitu ten helaiah In za leh tih chuang leh mihring zaruk chuang an khawsa a, hengah te hi heng te hi developer tha tin hei boundary bula awm an ni a, Assam nena ka inrina bulah an awm a, helai lawkah hian Assam ho in reserve te pawh an rawn nei a, chung te pawh chu helaiah Thinglian khua, North Thinglian khua ten lo ten va nei thin a, chhiah an pe thin a ni. Tin khawlai a ruangmah khuan leilet te pawh a awm a, khung te khu Zir chian a, kan ramri a lo ni em, ni lo vem tih te pawh thuneitu ten zir chian a, helai kan ramri chungchang hi a rang lama chin fel a tha an ti hle mai a, helai khawneitu te pawhin tin Mizoram Outlook pawhin helaia ramri te hi zir chian a, tin helai North Thinglian khua hi a thei ang anga develop tur khan kan han ngen cheu a tih kha kan sawi duh a ni e. Engpawh ni se tun atan chuan kan duh tawk leh dawn phawt anga LPS Mizoram Outlook thlirtu zawng zawng te in zavaiin mang tha vek u le.